ole thlir tu te in zawain chibai le vek ule video ma salama khan tunlai thil thleng mek le chumi awanga chaina rinhlel anni chhodan te kan thlir ho to a tunchum video a ve thung hian chuan tunlai Hrileng lar covid-19 lo chu adan le chaina ramin rinhlel an kaina chan kan zir ho vele don ani he video hi the Epoch Times Media Group le New Tang Dynasty Television NTD te tangkopina anzir chianna tracking down the origin of the Wuhan coronavirus ti bechana siam ani ti thlitu tan min lo hriat sak donia he thil thleng mek chungchanga hian thil tam tak soitur le zirtur a om dona wangin partran shanin ron then ani dona thlitu ten do thei taka min lo ngai chang thin turin som ma sa chewani tunlai Hrileng lar maile la tak hi khovela damdoi lama mithiam ta chuan ti damna damdoi siam chu atumin an phuso so ni bera chutiang ti thei tur chuan he virus in sataka zir chiangin alo chu adan le alo chu na hmun ta thlengin an thlir le ta chutinga uluk taka zir chian ani na kara chuan rinhlelhna alo piang suak ta tlat mai he virus uluk taka zir chiang tu ta chuan natural taka lo in siam chuak ani hi an rinhlel ta tlat mai rinhlelhna lian per ni ta chu he virus hi mutate virus ana tho dan ti danglam tura mishing thiam na manga laboratory a khoi danglam ani rinhlel ani tatlat hetiang ngai da ni engwanga lo chuak ta hlol nge ani ti kan zir masale don ni he Hrileng mek hi Wuhan seafood market atanga lo chuak ni soi ani a ma se hei hi adik mem ti chu zona lian tak ani ta Dr. Sin Lin Walter Reed Army Institute of Research a director ni lai mek chuan he virus lo chhona China ina soi dan chungchanga rinhlelom thil a thu soin hemi chungchanga article zia pakhat chu a soi zawa he virus kai mishing zinga case report masaper chu December ni khat sangni le sompokwa ni in hetadam lo hian Wuhan seafood market nen inkum kaina engma anei lo thu asoya a case dot le chu December ni som sangni le sompokwa ani in hemi tuma hian mi pathum dam lo report ani ta a heng mi pathum zinga mi pani ta chu Wuhan seafood market nen inkum kaina engma anei lo bokani ti in soi December ni khat sangni sompokwa atanga January ni khat sangni somni chung khan case somli pakhat mu ania chung case somli pakhat zinga case sompali ta chu Wuhan seafood market nen inkum kaina engma anei lo ni ti mu chu ania tin chu mai baka he Wuhan seafood market a hian he virus mishinga kai chong tu bernia an soi bak hi an zuar lo shim bok ti in a soyani hemi chungchanga hian molecular biologist le lab of antiviral mechanism director ni bok Judy A Mikovits chuan he virus chungchanga case masa te kha he seafood market anti bulnaya anni lo baka he seafood market bulnaya hian an kal ngai lo shim ani ti soin he bazara hian tuma bakzor an lo thu asoi boka chu wangin he virus misingina kaidan nia thutang hi arin hlelom hle ni in asoi ve bok January ni somni pakwa sang ni somni lo in her chuaka China chon case som kwale pakwa anei to thu apuang ta a chung mi som ko jinga mi som nga te chu he Wuhan seafood market anti he Sazorna bazar naya cheng anni lo mai baka he seafood market a hian an kal ngai lo shim ti report aum tel boka ma se hi tuna hai chu ani ma chuan mipui mimir hria ta ponzar ani reng lo University of Georgetown an epidemiologist mingthang tak mai Daniel Lucy chuan angai dan soi ve in virus kai ti symptoms alolan chu adan tele alon chu hun te ngai to in he virus hi mipui ta jinga aru ka lo dar chiam to arin hlel thu asoya he virus kai jinga case nei masak te hi Wuhan seafood market nen in kum kaina nei mi alo anni awangin he virus hi he bazar atang lo chuak ani arin lo thu asoya he virus hi he hmun atang lo chuak ni se Wuhan seafood market ami te hi amma saber tur ani don lom ni ti in zona asiamani China rama chuan confirm case thara rengin criteria pathum siamani a chung te chu Wuhan seafood market nen ain hlai emo chu hmuna chuna kal thinem ti te khosik aneyam ti tele whole genome sequencing aneyam ti te ania heng te fung te hi January ni som pariat ma zong khan man ania amaro chu expert dang John Lanchana shoi na ma anlak vele nuwa khan chuan heng hi thak dang lamani ta a rinhlelhna aram piang suak ta ani heta zona lian ber chu confirm case mun thuma thena mun ni te hi he seafood market nena inkum kaina nei mi alo an ni lain
engwangin nge seafood market hi ate funga tana China sarkar hian a hman tel tlat hemi chungchanga hian Judy M McCovitz le Dr Sinlin te chuan he virus lo in try dar dan hi kongdang a awm nia an ngaia chu wangin China sarkar zawk hian alo chhuah tan dan dik tak hi thup bo tum zawk nia an ngai ani seafood market hi ate funga an hman tel ram na chan chu China in alo chhuah na dik tak thup atumna nia an ngai hemi chungchanga hian Gordon Chang Asian Affairs expert columnist chuan China in shikai thar le ti zat an report te hi arin hlelom thu le thudik ani arin lo thu asoya Beijing point ka ruk chung he Hrileng chungchang hi alo thup ani ti kan hreto a atnuwa a in thup zo talova alo lang chuak ta a chuta po na sat taka information om te chu nuai bo tumin ma ala le boka na satakin he virus chungchanga hriat na om thei te chu thup bo atuma alan dana chuan he Hrileng mek ti top ai chuan he Hrileng mek chungchanga information poimo te thup bo angai poimo zok ni na lang ti in asoi ani Hudson Institute a Senior Strategy Director General Robert Spalding chuan SARS alo chuah khan China na thoka kaum lai kha ania khati hun lai thil thleng ang tho khan tuna po hian a thleng ani engma langtlang taka thil ti a om lova rinhlelhom le thu in thup atam em ani China hian a thei angarei thup po tumin abeya atopa athup zo ngang lo nu in thudik chu aron lang chuak ta a SARS alo chuah laia thil thleng le tuna COVID-19 alo chuah thil thlen dan hi a in ang vel vek ani ti in a soi ve bawk ani he virus lo chuah na le in kai da na ni angai Wuhan seafood market chu zirchen ani nu in an oi tamang der lo maya heti hian toy te in I han khai khom don te ang he virus hi bak atanga mishing ina ang kai ni in an soya ma se alo chuah na hmun nia an soya hian bak an zuar lo mai ni lovin abul naya bak anom lo shima tin China confirm case of masaber pathum te chu he Huanan bazar nen hian in kum kaina nei lo le he bazara hian kalpo kal ngai lo te anni mithil chik mi le hrachiang tu te chuan he virus chungchanga information le chanchin thar om thei ang zong chu China hian avengin thubo atum ni an ngai bur to a hei wang hian China hian engemaw ven thon thil khovelina hriat vietana adu mi lo om ti chu ati chiang hle ani anti ole heti zong hi he Hrileng lo chuan hmun chungchanga rinhlelhna kan soi thei te chu ni a he video chhun zomna apart chu na hian he virus chungchang big zirchen na le natural takalo piang chuak ni lova mishing ina asiam danglam mutate virus ani an rin tak na chan kan hlir ho vele don ani part chu na a ma thei ang bera ron ti chuale tum ani ang